Hello tuntum hian usat thanga nena pathian thupuan pat thumna kanlongai thak chun zom le do nani chatuan dar an han vule to vu maya ari chuan kol to panghar hluk mai en thoi ro an tia en ringlai chuan le number alo lang tur maya van number alo lang tur maya mitam tak chuan le number le van number kaipol antama lalpa chuan Mia harro van number le number in kop thei reng lo kum sang ro rel zo le number le van number chuan ang thei chau don ani ti dang lamin in omanga lalpa chuan chumanhuwa chau chuan ale nang don ani ti kum sang ro relin om dan tur chu in barang chumazo chatuan choi moina in lu tanga angel tanen lungrual takin lalpa in la fak ho don ani en ro an tilea ka thlir reng lain mu van lai hi alo kokodak lo maya pathian hne na min thiat ti na bo matang chuan mu van lai benga chuan dot chu an buata a thu chu han soita a mu van lai chuan tuna chuan tu po mingkar ro tuna chuan thlichia lo tle don ta sipai rual ro pui tak angin an lo thok don ani a chem nat na piang chu ru le thling aro ngal vek don ani kami ta u sualna intel lo na turin kharpuya ta hi lo chuak ngal vek ro lalpan aro arel ta khi mu angin sang tak taka thlok thuai ang chau lalpa tiam luiral in kai tre pani e kovel sualna punga mipui thlabarin an thidang to don ani nang ni chu tlang thing buk hlim nuam em mai hi bel ula in nung vekang pong nek na le sualna in ro arel tre pani tuna tanga rei lo te ai hian muthu kai thona omang an rin lo tak an tho don ani sadrakate abet ni go te angin mei puya anakal tlangang sakai bak nei pu ka te po pai ma sela sakai kha ala chi mai don ani kami to in kutzung tangkha silai ala ni don ani e zam ho lovin ring amang chau chu lova sodom khua akan don khan tu tenge lalpa van tir kauten an bana an kai chua lotale anu puyan nia tunge chilunga changta kha anu puyan ni e nulam i hoi wang ani e kami to u nulam hoi ho su lalpan ti in apuang ani e lalpa chuan achatuan ramruat na arel savek ani to kazol nei ten ampuan lok reng chu thlengkim vek turani pathian thu hi ziak vek do dila khovela hian leng don lovani atamin aro puilu tukani e haudawa kan ruat hi thulaw ani e ma sela ring tu te damnan atul tlat tam takani e lalpan en thoi ro han tilea chatuan dar an han vule to vu maya ari chuan leile van hor tlon tluk maya hun enna number eng moi deuh mai hi an han tara enru kol phe te rial te liang hing te thlipui te me khan dai te avir ton thup maya pathian chuan hun om to lo heng ka mu tir chei a hun number akim ve le wana tang khian thupe kalo kalanga mipom du lo tu te zong chu thlbarin an thidang theu don ani lalpanati khovel hi an muang em maya hun chhut na chang ten thrilova nakin hun to pa chuan an mang angin an thom chu khopuiri kol bula alori dur ang hian an au thom chuan van le leilung ala thang mup don ani e kami to u a hrimna te intel ve lo nan an thu atangin lo chuak vek ro hunga lalpan thu a soita ani e kol phe te le rial te po in an soizel don ani hriat theina nei chuan chutin ngai ven ro se lalpan van atangin amei tlak tir thei khophia lin thilmak ro pui tak alati don ani kami to u hoi ula van lama number eng ro pui tak in tar chuai khi en thoi ro in ta turat tar ani khi sakol ta tur ani ho lo ani e seruk le chhorhei vung in kara number eng moi tak a in tar ut khi dak ula in hu thei mayang tharau mit chatuan mit apoi mo berani e
kul kong khar te u in nu chung choi sang ula ro puina lalpa alo lang ut mai don ani in pe lo te in pe hun ta sual ti cha po hun ta mi mal le khovel kan buk mup lai ani ya lang lo tur thu ruk eng ma om thei lawang saruak le langsar sa in ain hong sa vekani e lalpanati chatuan dar an han vule ta vu maya chatuan dar an vuak piang in leilung her adang lam zela chunglam arsi te pawh khi an kaldan adang lam vek zelani tuna chuan khovel hi hulna in ka thlak tawh dawn ani mi in duh leh chapo an lawm theina tur ani ang hri pawh chitin ka han thlak tawh dawn ani midoi ten min pan theina turin tlang sang tina ka van tir kau ka au tira chuti pawh in an ngai thla ho lo maya tuna chuan ka thla ka zia langa mar tarna in chandam an ni to ang chu pawh chu ka thu ani lalpanati tuna hian hun khat le hun chan ve sakolin a thok dawn ani beng nei chuan chutin ngai ven ro se chatuan dar an han vole ta vu maya angil rual le martal rual an lo lang sung maya leibu khu angui to khu seng turin in number moi takha keng theu ro an thia mulukol le chinghnihia ten an sa an tlan huai khu ti in van tir ko leilo cha bi nei tu chu a au lo maya sakolin an number ai zo don tre pani a chan turin van mi pui chiar sen lo an lo chuk mup maya kotthler tin an fanga tam tak chu an chan chuak ta a tuna lo hoi du lo te chu mele ka ta kang dila anung chunga pai turin hun bi akim ve le ro tuina me pai turin an da thata a hun lalpanati tuna ling hing tura hi chuan aro puidon khop mai lek hi chat ru zel don ani khovel hi kan te zo to a atrap chu an trapanga pathian en du lo le mel du lo te chu phum ngai lovin le hian alo ru vur pil duak don ani trap chu an trapanga ko mo bol le lulul te chuan van pathian an la sui sel luai don ani kami hring siam te thaturin ka siama kum sang nun thiang hlimanung te chu local kim theuh tor u lalpanati chatuan dar an han vori le ta vu maya aro pui tul maya tuifin ria ta sanga te chu phulhip nei chi te chu angor hlum teuh thin ani ngai ven ula lau ro thing phel rang khopin aro puya thila ti the ni lalpanati phuldung sei deuh maya hian pangpar huan mawi em mai hi lo oma kha pangpar huan mawi ke en kol ang hian kami thlan te chu englai po in ka en kol reng don ani kum sang zwa po chatua na po lal khum sem thlengin an vuai don lo lalpanati chatuan dar an han vule ta vu maya tuna dar ri hi thlan te ka kau harna nia tuna tang hi chuan leithli pali chel din te kha phel turin Gabriel te Michael te kau chua an ni ta in ring ro finally in kan tre pani e chuai lo par beula melwang tor u mitam tak chu in nuna an buai em mai ani lalpan ti in a puang ani thisen te meite mei khu hu te nen he thu ru ra tak hi alo thleng tre pani e lalpanati en thuai ro a han tile a chhum war deuh maya hiam mi pakhat ading wang maya chu chuan thu a han soita a ko la lo phezok maya kamit chatuan mit min vua sakha athim tatlat maya kamanga angta a lalpa chu ka kauta a enge lalpa ka ti sual min ngai da mang che ka ti a lalpa chuan eng mai ti sual lo khovela hian engkim siam tu kania mi puin an hriat theina turin chatuan mit ka vua sak che kha kalak sak mai che ani e eng ma ti sual nei lo Emmanuel akania ka thu hi tur aina chak zo kani chatuan dar an han vole ta vu maya tuna dar ri kha kauna hun nung berani e heta ka thu an ngai thlak lo chuan ka thu zong ka pot ki ranga tuifin riat ala ka then kir le mayang lalpanati tlang pathuma hian van kir kaute an ding wang maya an pathum chuan an lu chu a eng su tu vek maya an ke chu an om chin hnuai lam chu thir kor an ha thewa ti che rual lovin tu po om thewang cheu thlem na in to kanga sakol thior chu chuak le rual an ni lo ding le vea chin chia tlat an ni a an thu chu a thlum don ani mit nei le beng nei chuan chutin ngai ven ro se
areyanga nakin hun topa pheichuan ro tuina mai puya pai tura khekin an omdon ani ti in lalpa chu na puang ani omzel tur lalpanati cha dang lo lang le a kol kel to patangin tin pathum an han zona puan thing hlim war em mai hian an khu a kan rama hian an han zon luta dan tur an hretalawa an zon kwal zela kan ram chu voithum an hel puita a voithum na chuan dana tur an hriat tak lo wangin mire thei deuh mai nu le pa hian kan ina da mai ro ti in alo chelta a puan var tak an khuna kha an han pot thlima a chhung chu thiang hlim em maya hemi mai cha mai hian a dik ber chu rangkachakin luan ani anga chu thuthlung dik kal zel tur ani anga chatuan dai wan thleng a chom tur ani anga mi in ngai tlawm takin a chel din hi pathian thu tak thuril thuin thopania mipui le ram mipui po in du lo an tam min ngai tlawm tena in lo thleng ta hi wan pathian aloma chatuan dar po voisari vuak le turani ti in lalpa chuna puang le a chatuan dar chu voisari an han vole to vu maya ari chu amoi na ro pui nge mai hemi puan var khu mir thei le ngai tlawm ten an thlen du awangin tuna tang chuan kal hlen hun pui ni ta ti in kumsanga le chatuan in puan an reng to don ani mi chapo an tlawmanga nam tlawm te chu lalpan a chawi mawi ve thung don ani khitawan hmun nuama khian tlante an zai an lalpa fakin an zai zel don thimin a chim phak lo na khian leng ula leng zel ro u khovel kan fiale don an ui rim chia in van atong ta tui findia ta tangin fia na chu alo kal zar maya nek sor na nen nui san na nen adong du tu ma an om lo wangin ka tap ta zoi maya lalpa chuan trap su rino matele thlanten an la dongang min han ta a ka tap chu ka bang ta a en la en reng ro min han tele a nulam hoilal panaten zia min an mu tira ei nu luak le ai po in lalpa chuan aten zo kan ni e lalpa ko na changa ma piang an enga thole tia anom nu in lalpan nunalal khum voi theilo ala khum ti don ni e in ring ro le lalpan hun pui hermu mo don ani mi huaile mi fel an kale hele ding het chungin kan ram ruang alo lang le dona ngun takin en leang che han tia ken reng line van tir ko pakhat hi alo thlok zar maya sir ding lama chuan thuthleng moi deuh mai hi in hunga thuthwai ro min han tia ka thut vele chuan la lisua khen be bok khan thu zong ka mu tir chakha in ram ruang tur zong fang vek ro a han tia kan thlok ta van lai zola tang khian kan tana chimlam kan pana tui pui zau pui mai hi alo ompung maya hei hinakin huna chuan in ram tur alani e ti in chin chian na thir ban sang pui mai hi alo in phun lua maya lale suwa pian ma kumza thum phuna ni a chaklam min han fan pui le a lui lian deuh mai hi alo luang zut maya ni kama chuan lung alo in phun lua maya kan ram po ni lo mi ram lama an phun lua maya kuma phun le siam ani ya asiam tu te chu nangma ni in pi le pu te an ni ang lalpan ti in apuang ani hanglama chuan thui suang cheu marlama chuan thui deuh ula makanen in kop ula kaval sa hian ula ha dam takin om ro u lalpan soin apuang ani ye in rin oma in lung rual chuan heng zong hin ta tur alan vek don lalpanati sarkar te le sarkar lian le mipui an lo pung kho mup maya van pathian thuang takin thu asoyanga thupuan bung thum chang som panga tang som pariat enro sam number zale pali chang som ni pasari atanga ni sari thlengin enla heta hian fin nalan thei na om hun top ani don ta ka wangin daniela abua khan chiar chiangila thlanta chuan ngun takin chiarang chu inni alo chuak lek to ani e tuna hian rul puitar chuan khovela athok tame kani chakol tur in lo turin thlanta chu ada sang to don ani lalpan puange daniela le khabua pathian thucha mak tak chu zoram thli le khochak thli a in kopanga lalpa ruat luipuya ramri an la khamanga
chu baka chim thli a tle anga zoram thli nen an in fin anga chim thli pui long chawlh nguk na atangin lalpan ramri a kham ani hei hi hria ula fing takin kumsari in zin ton ang cheu a chan chu chitin in nia kei chu kani lo ti an tam em awangin chu wangin kumsari in zon ton ula chumi hruai tu te chu mi tha dik na ngai na mi in thlang chuak zel tur ania ke ti tu chu chi hrang hrang zinga po thlang ho chuang chu hei ba khi chu duam ho chuang chu in duam chuan in chan zo kang pui chumi hun pui nei tur chuan tong mai lo thlang chu kang chu a phul na ran in thlan chuan an ka atanga tu chuak puang thuai anga mitam tak an lung oi lovanga lalpanati khothlanga atangin thlilum alo tle anga khochak le chima atle huawang trek khamphei le chuk chho ari turanga kan ram ngei po hi a thlabar don ni he thu fing hiram le namin a hrithiam anga a in chui tur ani lo do thei takin hruai tu te chu an omanga fing takin an pen pok tur ani kan ram hnam kan pian pui te po so do thei takin ngil nei takin kalpuyang che chitin an nia an vui mayang tunaram khal tu chu minun nem kam tam lo arel rubal ho lo mi ani turani re thei tran pui thei mingil tiang mi chu lalpan zong me kani heng thil zong mutu chu kania lalpan hriak min thi ani mizo nam kalsiam hi nam hrang po in dang suang chu namte beralang po hi namchak taka lalpan siam don ani ka thlan chu mo sia hun aliama zo suwa hun alo chuak ta ani khovel hi buka atlin to lo chu kum sang khazukwa somriat pariat lai alo tling don ta a tidang lam turin lalpana zol nei te hna thu hi a soilok thin ani hi heng thumak le ro pui hi soilo thei lo ani mi pui an thumun fo thei lo dam lo an om ang hian hun pui in lum le dona hi chuan lalpan arram om dan te le ami te an in pe na turin thu a soilok thin ani chu wangin mi bol hlo le thadu lo te chuan ngaya an neya hun pui a han hernia zet chuan mi sual le thadu ho lo te chu an nanui don thuai lo lalpanati simlama son mu pui angin ka thlok to a khochaka ka thlok le anga kami te ta tu china ramri ka kham sak diam to a chumi pui thlin tur chuan lungrual angai ni an lungrual lo chuan an thel mayang en la en thuairo ka thlireng line van alo in honga tawtawraw tlang arlian pui alo lang var pup maya inhena hian khawpui ri in thu ka han sawi dawn ni ti in pathian hne nami thu alo thlenga tuna khawpui ri khami pui hriat phak lo ka han puang ange lali saw thu puan khawpui ri atanga han sawi ania ti du da le an nun na thlenga lak hial hlau lovin a bei reng ani e kami te atang phei chuan ti re the an ti sen chuk le chho zam atangin thok tana an ke ti sen atangin alu ta an ril ruwa thu aneya an tong du em a achangin an ngoi renga an mani in an phuna dikmang lovin an tonga tuna tang phei chuan sokol thu in khovel pum pui hi alom don ani mi pui chunga le sakhaw zong chunga a in lekanga lalte hna akal lo ranga thoi lo zong chu tuna kami ta u asualna te intel lo na turin an huang chunga ta khalo zuang chuak vek toro sakol na tho hi khowela a phan truak ani e in ngai tuana in mela thil ti theina in ro rel vek atumani e sualna tin reng tenen imit mula po alu the ni sualna tin reng tenen ruk du na te sualna tin reng in kami hring siam te asual thiang barin ka thok don ani lalpan ti ani hei hini kuwa thlanga sang zakwa somriat pariat chhundar khata khawpui ri atanga lal isua chim hrui pui khuwa engkim min hril tu bok khan min hril non le ani he sakol hi mitmeng le pathian hlami chu an per chuak ta sung mai ni hi harla i beng chero lalpan au che soidon lalpan ati zoram i hurna no che zor na ram le tlang ka han enin min ron lova tuna chuan keilal pa hian ka zep thei talawani e sualna le hurna hi tuifin ria ta tangin tuilian angin aluang ta dul dula ngai damna number katar chuak thei talo
bawng nek na le lem chan na atam em a chu wangin atak local ula ka ke pha hnuaia kalo thuk ru ang cheu in khum lai zola in ngai tu te kha ka hravek sia chu wangin in ra theilo ani hi tuna tang chuan ti thiang hlimna mai chama ada ula meitulai le rin ka van tir ko ten veng sela sakol khoi thei ho lo turin ram khon war po englai pun a eng reng turani mar top le chim top an in lung rual huna chuan khup zoi te an lo charanga alai taka ram khon war eng hi an hmu thin to ang thlawna le rel te in an in zin ton zung zung to anga chuta tang chuan in thliarna number pawh thlak ani anga chumi huna chuan mipuin chuai lo par mawi takan be theuh to ang uina le rim chetna zong zong atla filim vek to anga thiamna apung anga chumi huna chuan lalpa thlan kan nih khovelin an hria anga chumi hun pui alo thlen huna chuan van thar le lei thar ro relna pawh soi om to lowanga kan vain ti thiang hlimin kan om to ang ram hi a thiang hlim vung to mai dawn ani e lalpan apuangin a sawi ani e le khati zawng kha hemi abu pakhat atanga kan share thei chu ni a chiar dik lo te lam sual te kai thlak rom tak tak awmin karinga thil chiar hi hara kan chiar thang lova chuwang chuan angai thatu te pana min lo hriat thiam ka du a thei pato pa heng an zol nei te soi te alo a oya do zong de lo kanum hi ngai tak zet zet ani tin abudang te po kan ron chiar chun zom le don ani ngai thatu te tan lalpan mal som ro se